กะโลhelaya mong hi sang to khop maya lian ro pui mana chuanin ara te hi vahui te thumi te bulut te ting hanan tan na se me savalian pola chuan savate te pon an plana ra tuna chuan hei kan ram hi titamai mai la air gun te ran chuaka khotin mai a hian deuh thoina ahum hal khua bik te chun om thawa amai ro chu atam zawka hi chuanin air gun hianin sava hian kap tlana sa em mai a poi tak tak ani so lai so pholeng tlang lung angeng tinge kan tiang hring lang tlang te pon tia pholeng tlang ania my house band ten tia fiam thu ni kha chuan helai hi dilkon nena kanin kalpo na PWD road ania achuat hi RCC ani an do tiro chuan hei heting an la kolanga chaklama hian khi lai khi kauhran ram ania kauhran hall te chauka te ni a committee room te khimi chak che khi biak in ani ta helai hi alo min na sak khop me for vai khata khan tuna hian chele mai thei din huna te adira wangin ti hian kauhran in achungan han chi a sina ta tangin sumle pai tlem azong cheng sing riat borvel an hnuwa tanpuina chu chuan ti hian achungan chi a then abaka sel politen han kai le boka khang te kha voin tlaya kan che dan vel karon vlog ve mai mai ni so lai sonin lam khuang achi hi lam khuang mu kha katua chu chu alo to ve hlau mai a kung sari velai ron to ve a chu chu tuite kut pha chen vel hin ni ve to a tuite kan han pe a tuna hian kan pezo kan homek ani hi ro hming moya kan thenom pa ani a naupang tong thei ve tak mai ania ama hi adil hi achhut ve bawk ani ole kha zong khan ro se o lo me